in ok hlum thla ziak tu Henry Khenglot a hun le ni hi chu soilan kher ka tum lem lo thla sang hi an lo om nge ya ni ti karin ve tak na ania amakati ve khop mai kan venga om pa pakhat chu ril runat na wang ani berang chu ain ok hluma a thla sang ta ani lian sang chu pathatak mai le kom nuam tak mai ania nupui nein fa po pakhat an nei to nge nge a anupui fanau te mangai thiam tak mai ni in an nu fa chuan aduat thei hle thina kut na thoka ei zong ni in lung mystery ani patai matak mai ania wangin hlo fa atan an du hlom hle a om ol ni po anei man meu lawani anupui chun lat po sha man meu lawa anei ania an mi zian ang lo hle a eng tia in nei mai zok nge an ni chu mi te makti po ania soito ang khana pasal hian aduat hle a ram na po a tho tir ngai meu lawani in lam sekare khoile an fanei chun lo ampui chu a hna ani maya a pasalero a ha thei viau thung ani ni kha chu lian sang chu lung remin an veng then oma hna thoka ni leng a hna tho nuwa tlai lama chuan a ron bang ve ta a chutia in lampana akal mek lai chuan an then ompa chuan lo kovin in chung lama chuan anin zui lut duna an then ompa chuan chhun lama athil mu a hril ta ani anupui chu lian sang a thian pa nen an che sual lai phok thu a hril tamaya voi khat mai ni lovin voi ni voi thum lai mai alo phok to thu le ama lian sang a chu a hril hre ma wanga a hril lok lo thu te a mu vel dan te chu kim chang takina hril fai ta leng maya lian sang hlim mel chu thin rim na le lungai na chuan a ron thlak rang kher mai an then ompa thu soi zo rual chuan ril runa em a thawin an in lam chu apan zui ve ta a an then ompa chuan khongai ril ru em le ngai that mel vak si lo hian lian sang ho tur chu a thlir zui wanga an chan chin chu angai chang rupa deuh reng boka a rim ril ruk ange chuan lian sang ate in atang chuan anupui chu arak ta tur maya tran pui tu kowin au vak mai boka chu vele lian sang ate in lampan chuan atlan liam ve tang hala lian sang ate in chung azulu chuan an then ompa chu alom ve a lian sang an anupui khoi lai vel thel tum chuan alo buai hle a lian sang anupui remoi chu alo thi nuai to maya an panhi chuan an han thel dun ngial takna a an khap dai thei meu lawani chuti lai chuan midang po an lo tlan khom ve mek boka remoi chu han au chuak thei zia jang po ani to lo thi sen ne na in chi apia nuai chuan chuat lai chuan atlu sop nu to a an fapanau pangte la chu atap tua reng mai bok si an buai ta nuai mai ni thilom zia po zo hlei thei lovin lian sang a chu tal buai nuai maya an chel ron lai laya a then chuan an upui remoi ni kho hrelawat lo reng po chuan lo boi som ve mek boka chuti lai chuan tu in nge police ho lo phone man reng ni police panhi hian lo lang hlol maya chu vele lian sang a chu tuk vera chuan a zuang chuak ta phut maya atlana lo ani chek aniang an huan mong ram lama chuan atlan liam zui ve ta ngal dei maya police panhi po chuan an han zui takna a khuate a thim tran ani mai to sia man talo chuan an let san le ta a lian sang a thilom zia hril tu an then ompa chuan an in lama police ta chu hruai chawin midang om lo lai chuan thilom zia chu a hril ve ta a remmoi po chu dam do in lama an phur liam zui ve ta bokani lian sang a tlan liam chuan ron let zai reng a rel ta bik lo atuk zianga chuan police lam ron lon ma chuan a unau te chuan zong ta a an huan mong korsir maya chuan lian sang a chu lo in ok hlum reng mai chu ni in thu nei tu lam chu rang taka phone ngalin an lo thleng chop chil ve ngal mai boka ti chuan lian sang a ruang chu la thla in chu mini la chuan an vui liam zui ve ta ani zan kho har in bana chuan riak turin kain siam ve a unau te howin lian sang ate in chu an nga saka remoi chung te lamero anin tharung deuh nge an mel mu zui tura om lo tlat mai an then ompa chu sei chu adik ngei ani chu arin thiam thei mai ome remmoi po lo har chuak vele to ani oma apoi khoi rap thak tak chuan a volet ani chekang
biak lak ero alani meu lawani chutia khor in riak tura ka in siam mol lai chuan kan in hnuaya ar te chuan an thla an zap ri phur phura an thom ana in an rak tok boka sangarani le ngei ringin rang takin ka tlan chuak nga la dik taka sei chuan ka ar pasual huai pahni te chuka ngai tu hle ani ar in ka zukhlen chuan ka ar sual huai pahni te chulu bungin an lo let reng maya an thla chuan la zap phur thawa arap om du ang reng hle sangar emo thil nung dang po han phezau mu tur la an om der silo chu mai ba ka sangar ten kan ar hi an khoi ve fo wangin ar in hi uluk takin kan siamin kan kal thlap zelania hemi zan tak ero hi chuan kan buaya talangin kan kal thei ngilani kan ar khoi tu om ang chu mulo maila sangarin a khoi le ngei ani chuka ring dewa kan ar hi sangarin a se hlum le ringotania katilung lunga chuti lai chuan ka pa po chu lo chuk thlave mek boka ka pa chuan kho har in lama chuan va in pu phei to atlai bi kan ningai lawania kalo buai pui mayang atia kei po chuan engma soi zui talem lo chuan kho har in lampan chuan kain pu phei zui ve ta nga la in riak tur dang te an lo om khap to a in leng hu fual deuh te an trin hnuah chuan hun te mangin mutna kan siam zui nga la dar som pakhat bor vela chuan then om ar te chu hlo nei ni om takin an chiar rin no nawa an ri khut mai boka chu tiang zan ria chuan a beng cheng lam ma ani keile thian dang pali panga vel chu kan lamenga thom chu kan ngai thla thapa then om pa po a tho chuak ni ngei turani a khu deuh khara chuta nui ka torchlight lian kha han lala ron chuk thlate kan ar hi sangarin a se hlum nualin ka hria atia mutala chuak vak bok lo nen kan thau chuak ve hloma then om te ar in lam chu kan pan phei ve ta a then om te ar zong mai chu lubung hian an lo tal phur hloma som don lai chu an ni ang amak kan ti in sanghar khoi ringot ani chu ka ringam chia to lawa kan ar kha hetiang che hi alo ni to ve nen ka hlau ru deuh ta tlat maya midang te ro chun ngai that lo na po an nei hran lo aniang sanghar chim om thin zia te chu an soi vel mai maya ti chuan kan muzui le ta a kei po chu kalo mu hil ve ani che kang chu rak vak ri hian min ti har hlol maya midang te po chuan lo har ve hloma mani mut huna thu chuakin thom lo chuan lam chu kan thlir thapa kong khar bulamu lal thana chu alo nia hlau em in kan mut na lama aron tlan phei ruaka ka rizai sil lai tuin emoni pona pot chuak dai ania ati chula kan thoma chuan la har ve lo then khat te po an lo har zo vek to a kho har chung te an zom du ngei mai ti chuan lal thana puan sil la tu chu fia tumin pona kan chuak lama then khat phei chuan an hlau hle to a amala chuak ngam po kan om lo pasang u nau pa ho chuan kan ve en fi ani mak tak main lal thana rizai chu kan mu zo ta tlat lo maya chu tiang jing lam dar ni vela chuan tu main an fiamarin om der si lo bo ruak om dan chu an nuam lo chho ta riau maya kei po chu ka tim le wai thin kan mu zo tak mai si lawa chuan thian then khat te bula chuan an thol ve ta a chu mi hnuwa chuan tu ma mu hil zui po kan om to lo ni in ka hria atu khua lo var fel chuan kan zong thale ta a bei sei lo deuh main an kom thlanga zong tra kung le ra chuan alo in bat dai mai ani chu amak kan ti in pasanga thla ti ngei ani chu kan ring hloma aruk chuan kan soi sep hloma kar lawa khotlang ti ber ani zui ta renga kho har in riak doi zual deuh ta phei chu uai me hun top ma chuan anin puchuak nge a midang la riak lui ho po uai me hun top rualin kanin puchuak ngal diak maya ko har chung te point chel zui chi amin ngai bik lo aniang engdang ma an soi lem lo hemi tuma kan kho har in riak he chu tlong ngai chu tak mewa ngai ani zandanga ero thom kan hrawak lo na chung khan kan mu thameu ngai lowa kan chuan hnu hian pasanga thla aniang ti thei tur he soi zui awm ta zau fawani kan in lu akha ziak tu nino chak chuak atak hi chu soi ran vak emo han soi hlo om dan vak hi awm lowa tuna ka thil ron soi tur po hi chim lam kho pakhata kum riat vel kalta ka ton kha ania
ka pa hi a hna wangin an transfer a an office nei deuh in hnuaia kan in vom lut ve roya kan chung ko rem chan dana zerin kanu le unau pahnih te nen kan in om pui chok thin ani kei hi college kalte khai lak dawa wangin ka om tam bera kan pa fa in kan om dun ran zela kan in lua hi chong thumania a chung ber hi kong pui anania an hnuai che hi aruaka kudama an hmang bera bu fai gas le engemaw an dah khawm thina an hnuai le hi kan lua lai te fel art mai ani rewa kei hi kapa office lan hian pon chuak pe lovin in lama le khabuchiar le tv an hian kain khung ni leng thak mai thina kan chuan chhuah ve a mi dor vela kan toy khomuan deuh hian nang hi ina hian ni tom renga I hlau lo mi ma nia om reng te chu te hi an ti le nol zela lau tura om po ka hrelo tin ka chang mai zela zana hian thom hi an na thei riau maya sazuwa hian kan pu top ani ber mai kukar zana do kana kan da te hi tui khoina hian alo om le thina jing kan tho hian mak ka tir ve deuh thin takna in kapa hian engma a soi lo wang hian ka ngai poimo du lem lo ani tun khat chu kan in luana pa hi natlok na em po om lovin athi thut maya athi zan pon kan pa fa in kan han tlai war ve nge a zan khat chu Champions League anin jing lamda ni le chan ve bor vela TV ma kala thuran maya atira ka soi to angin kan in lua chung hi kudama an mang ka ti kha thom aron tam ta riau maya in chung chua thi thingan manga tlan kwal ri khut hi a oma a thoma tang chuan atlan na saphian maya uyan da nimo ka tiril ruwa TV ana ka thut na lu chung zona tak hian chu tlan thom chu a re chat zela chuat ong a ron bia ron thosuk suk hi kalu chung zona tak hian ka hrathina tlan kwal mai ni lo gas cylinder an da te kha alir ni mai hian ka hria kalu chung zona tak hian ari hi a top chat zel maya uyemo sazuemo ani coloring lui fana an hu dewa chuan kan in chak che arin atang hian ar mang ang thom ri deuh tok ri aron oma ruk an tumani ring ka han tlan chawa engma phei chu ka han mulo ka chuka kong khar ka kal che angai te bokin arin thom anon nei le a ka tlan chho le a engma ka han mule si lo makka ti deuh hlek to a ka chuk le a kong khar ka kal che angai te bokin arin thom anon nei le a fia ngei ka du si ka han en le a engma ka mule bok si lo ka chuk le a in chung thom aron om le a thom ngai bok in chung atlan kwal ri le gas lir thom te thoha thori ang te ka ngai thazan to lawa ka mut san ta ani atu khwa lo war chuan ka chho wata in chung nu lo in su chu kudama uyemo ranemo da an neyam ti ka zota an nei lo thu in min chang bok sia eng thlai mo tak chuan min lo tlo ani don hi ka tirel ru taringot mai ani keima chang ka ni lo ka pa hi ama om chang atama engemo alo tong ve nual maya kanu le kanau mei chia phei chu an ma anin an lo om thangam lo chu ni in min lo hril du lawa bek chunga an apple da polythene phone zipara an ji nan vek te alo lum chuaka tui bottle ama alir chiam ringot te neu an lo tong nual ani oma kapa hian kan kholama kan le nuwa min hril pakhat chu ama a om lain zan lai a bathroom a thom hria khuma tanga thawin ava en chuan mei chano pang raincoat eng ha gambut bun hi alo om rewa chu no pang chu pona kong khar in kal veka a chuak tlang daya makati thuwa sei chuak kan hmel hriat te hnen atanga kan hriat danin kan in lua hi soi neu alo kai to chung te po nei dem lo in ok hlum to om na hlui alo ni oma hei lo po hi soilan tham si lo neu atam mai sazuwa kan pu mai zela sazuti vekani lo phei chuan sajulaka po thupa choi angai ta ve ang atak nge ka thil ton ziak tu lt muana nimin ni sari thariat sang hi le som paruk sunday tlai khan kan thian nu ma rawi le anaw te chuan an sum don na thila wangin ka motor
800 type 1 ML04 A5763 chu lai lam dar li vel khan dar lon lama min manga luang taka dar lon kan thlen meu chuan khuwa thim chul to ani kan ti tur tul ang kan ti zo nuwa zanria kan ei ngala zanria ei kham nu hian kan ti tur dor bung ruale poisa te in ti fel le in dar som le chan ve vela dar lo na tangin khoru lian kan pan le ngal ta chara kalkonga po kan tluang hle ruwa sur na sa le chum jing choi ero awangin tlan chaka har hle maya is phai lenga pu johan te na rei lo te kan ding zuaya kan kal le ngal maya khan pui khuwa kan lu meu chuan zandar som pakhat le minute som pagombor vel ani tareng mai kong laka chuan kan mahuna thil ton tur hrelok lek lo chuan kan ti ho vel mop maya khan pui khuwa kan tlan pela darling a leilai koi chak kong zau lai kan thleng che tia chuan zun ram thiarin i chol lokang ummiang katia kong zau lai tak chuan ka motor chu ka ti dinga kan din fel nu chuan begiara ka da fela headlight ko fel rual che a motor ka ti fel che ti in thok le khata motor chuna em mai hian aron in soi dot mai le e li rang hinge ti in kan a rual thota chumin hu loka motor malam chu aron in soi kang ta lop mai le tunge kati lai che le lau thong taka ehe kati nu second thung vel ora are tamak maya chuta le motor headlight on le start ka rual che mai chu kadin na opposite ko panglama kan chuan na motor chu apai wat zongin alo om tareng maya amak ti mai lo chu soi ngai na om lo chuta le motor ke pani chu kora atlaluta wa nei thak takin ka bek chuak thei ta hlo maya man mo bak leng julai mun chu kan tlan chu santa ani he thil thang wang hian ni zan lama pok kan thian te chuan mutmu an tu thei lawa ke tak ngial po hi vo in ni leng le tun dar kar thleng po hian ko malan nuam hlei thei lo chu ani ber mai heng kan thil ton hi tu man tong ve lo turin ka du le bok ani ole het china hen du tok le ri photila tum danga a aya ngai nom zok ne kan lo kir le thuai don nia